Hey, Bolero BS4. Ania tu hi kang zela water pump aniang ten lo ti saka head gasket aniang ten lo ti saka mase kan han en hian khami wang lo khan tui kang na hi tam to ka tui farna chuang box si lo mo kan han chui khan head la ya hian hai EGR cooler omni he EGR cooler ta hian he head atang hian hose pipe luta ta chuak le ta achunga hian exhaust gas kang to kha kalta ni athli kha sa achumi vong dai tur chuan radiator tui khata hian achunga hian pipe hi ain thuan ni chu achunga thivot achunga thilum apona hian tui dai kha omta chu chuan hei EGR cooler an ti ta chu tui kha man re wangin helaya hian problem nei theini hei tuna hian nei helai hi luan na hnuam ta mu thei mo flash kan on ke wanga alwan na hnuama ma se khu hnong dep po tlem omani tuna start lek po khan mo ma se hi plan sat lai chuan exhaust ani wangin afar don lo ni akang ral man zel don khu akang na hnu khu phut khu ma khu akang ral zel an hoya afar don lo sim lik na zon hu har chi na tiang ni tu wang chuan EGR cooler hi check tel thin tur tui kang tui show ti ba chuan alo claim to chuan radiator in du khop tui mu lo chuan tui kha sa thin ta tu wan chuan hei a problem chu EGR cooler hi ani ta ni to he afar na no mo afar fan lo motor lum to kha chuan hei la hian a exhaust salut hian atikang zo zela far man mia lo na li ani chu chuan hei hi a EGR cooler a chau hi ngai zela khuan RZD sa khuan sang sari borbel chau ani thina chuan hei hi khoya mo thingtlang om tan ti hon nai do lo kan ena in chet thiam dan hei thingtlang om tan hei hi athalawa alika engmo har sakna siam ani chuan he pipe pa hi in zom to pang chuan du na kal nga ma engma problem siam lo ne BS4 hetiang DI engine bi ka chuan mo chuan en hei a bypass theini chu hei ani lo pon hei hi in block anga hei hi in block ang in block lo chuan hei pipe tan bung ula te pipe dang in zom ula a motor khoi huna po kal ngam boina nei lo ma se hei hi a om si a that lo chuan boina siam lu tuka chu akaron soi velok ang